Hei chu hei kan ar te a farm ah kan han sawn lut ta a ah tihian a chaw pek na hi kan siam mai a eh an bei phei a ten hei phuai te kan chap a nih hi tihian hei an awm ve nauh nauh mai a saw lamah sawn saw a kawngkhar te kan la siam ang a chak lamah hian a chaw kan han stock ve bawk a tihian hmuhnawm ve nauh nauh khawp mai. Tuna kan han dah luh hi chhiar theih chinah zahnih sawmruk an ni ve a a dang hi in ami hi kan la chhiar thalh thla leng a ahh kan dah leh zel dawn hi piah sawn hei hi an ni a hei vawiin chu zing leh tlai pe thin kha. An zin hai kan tih chaw kan han bawk sik a nih hi kha kha a lian deuh a te deuh hi chuan rawn chhuak tlang mai an tawn luih chuan maw then te chuan an khuang vel a hei. Dal te kan chhum a nih hi hei. Tui tak maw tihian khi khi lai khi thlam a awm a a riak tur tupa a riak mek a an nu te an rawn kan ve a ni motor kal rualin hei hian kan thiar thla a umm hei hi tihian pawi lo khawp ang tih hi te kan pump chhuak chho mai a umm tah hian. Helai hi pipe hi heng tui kan pump a ni umm tihian hei hi ar in kha a nia chak lam hi chu kan hawng duh lem lo a thli hi na lutuk a maw umm khi khi. Nghak tupa tur a ni ta a ni umm han dah ve a nih hi chu he lamah hian chuk tuah huan tur te kan siam a a han vat ve a. He dar a so nasa tawh khawp mai khaw. Huan pin. Thlai tuh mek a ni. Lai zim te hi kan han vat a kan han ti ve a ni khi kawng kan lai a luhna tur. He lam hi kawng kan lai tlang thla bawk a tui. Lakna huan vet hian kan lai thla bawk a nih hi. Bei ve theuh mai eng nge kan en zel dawn a ni hei helamah hian tukverh hi kan hawng a heng laiah hian silpawlin heng hi kan la khuh leh dawn a ni. Tichuan kan tukverh hawng tute hian lo hawng zim deuh kan tia khin a kan zoh leh dawn a ni. Umm tikhan a hmun vel hi te hian en ve teuh le nuam ve veng vawng khawp mai. Umm tihian hei lehkha khawng hian kan sawn thla a ni ngaihzawng kan ni leh phawt mai rawh se aw aw hei vawiin an han dah lut leh a dang hei hetah hian an la awm khawm rih a a then chu lamah sawn kan dah phei tawh a saw siam mek a partition dang saw sawta tawp thleng sawn kan sizing phei dawn a ni. Tihian hei hei ka man khawm anga a piah hian ka thawn phei zel ang a hmun thumah hian thawl deuh takin kan dah thei tur ang a hei turah chuan an tawt mah mah anih hi hei an dam tha vawiin chu kan sawnna lamah engzat mah an thi lo a a sawn tu ten tih dan an thlak a kawng chanve ah a lo thlawk chhuak palh ten an mahni bawm lovah. An luh loh nan an han en fel a, saw saw laia lehkha khawng bawm ang chi sawn kan thun tawp mai a ni. Kha kha nimina kan tihsual chu a thlawk chhuak kha kan lo en lo a, A chhuak kha motor an chen tlan tlan khan duh duh an lo lut a, pathum an lo intum hlum a, ui am duh khawp mai hi an lian ve tawh si a, hei mai chu an dam tha khawp mai. Tihian ramah hianin current a lut lo va, solar in eng kan pe dawn a ni. Nizan chu helaiah hian eng an nei lo thung a, an engmah phei chu an lo ti lem lo a, zanah engmah an hmu thei dawn lo tih mai loh chu hei an lo dam tha hlawm e. An chhuang pawh tai tha hlar hlar khawm hlawk hlawm khawp mai hei, an lo dam a lawmawm e hei. E saw chu a pa ni ngei ang a inti pa em mai. Hei tiang kan ar bul hi zanga bawr chu nia a sawm tha te chu pa hi chuan awm lo maw kan ti nih hi umm a a pa hi awm loh theih loh a hriat ve te pawh i har a nih hi umm tiang zat ah chuan maw ale tih kha mawi chuan ni leh phawt mai teh se.